Awle hei tunah hian Tlabung Zodinah kan awm a, hei fair Tlabung Zodin fair awm chhun em mi hi chu chu hei vawiin atangin khan block tan leh dawn a, kan block te an lo thlir sak a, ah lo ngaihtuah sak deuh tur khan dil cheu a, hei chu mai bakah rickshaw hman tuma kan awm lai takin Pu in khitah Zodinah ka kal dawn si lo kan rualin lo chho ve rawh u. Lo chho rawh u min tia ka han chho ta hei vawinia kan rawn vlog thei a, chu mai bakah chuan hei kawmchhak lawkah hian pi veli a awm a hmeithai a ni a, pu channel tang pawn ih pawisa te pawh a lo dawng ve tawh thin a, chu chu han kawm te pawh kan tum dawn a, a awm dawn nge dawn lo chu kan hre lo va, vawinia hian ih vlog kan lo tan leh ta a, like comment share min han tih sak lo zingkar chivei vek ule vawiini hun. Hman nuam u, bye bye vek ule. Awle, tunah hian Pi Veli te in lampang chu kha an pan dawn a ni. Hei Tlabung Fire Station ah kan awm a, Tlabung Zodin ah a awm a hei. A lian teng tawng khawp mai a hei, Fire motor te pawh kan hmu ang a. Hei kan awm dan te chu ni Zodin hmun a ni, tunah hian kan block na tur hi. In zavaiin like, comment, share lo pe ula, in zavaiin lo subscribe theuh ro tih kan sawm bawk chu a ni e. Awle. Aw ka rawn siam dawn a maw? Chu chu rawn kawm fal lawk che kan duh a. A ni lo zawk ang thing. E ava ava tha zawk ve hei. Nangmah in mi i che. Bawk hran tan. Aw aw aw. Engei dam than nangmah hrim hrim hi. Kan kal ve thei tawk tawk a nih hi. Kum engzang a ni? Kum 72. Hei Mapuia YT official ah khan hmanah khan tanpuina te pawh i lo dawng ve tawh a, i hre kher tawh lo maithei a, i la hria em? Hria e, Mapuiin min rawn pe a. Eh, aw khami channel a hei kei hi Zovala ka ni a, camera ven hi biang lo te a. a ni ve thung a tuna kan kawm tur hi hei pi vel hi hmeithai a ni a chhung leh khat te tumah awmpui lo tawh eng nge chhung khur din hmun te min han sawi sak thei mai hna ngei thawh tih te in hna vak ma ka thawk thei tawh lo kei chu biang no biang no an en mawi ni ka la de ka tum de ro Eh, in kawm na hun tha min pe a kan lawm e aw. Chuanin enge tunlai i harsatna neih te in chhungkhurah hna i thawk thei lo tih chu kan hre tawh a, khai lo sawi tawh a. Mahse eng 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 te nge i tih ve thin in chhungkhurah lo te pawn lamah te A pawn lamah hian chuan ka tih theih ang hi chu hei in bul te chang hianin ka han phiat tih lo chang mah pawn lam pawn tih theih vak lo buhfai hi e uai hi kan lak avang hian quota hi thlawn hi ka la dawng ve a. E va lo awm ve tawh. A chawhmeh te chu ti hian awm ang ang hi an ei ve mai mai. Kan sawrkhar hi chu tha a ni tawh. Chuanin i kha pu channel tanga lo dawn te pawh lo la hre reng mai a. Mapuia kan pu khan pu ma kan pu ber khan i a hre tawh lo mai thei rei ve deuh tawh a tia. Ka hria lawm a rei tawh a. Pi vel pi veli kha han kawm ngei ngei han tum teh u. Ani kha a khawngaih thlak reuh a tia hmeithai te ania tia fate tunge awmpui a awmpui lo ka hre bik si lo a tia ka rawn zawng tawp che ania maw. Aw a tunah tak hian chuan maw ka fanu Mabiaki kha Aizawl ah khanin mi va awmpui a mahse lo haw tawh a ni chu maw a lo haw tawh hei a la phei leh rih lo a tunlai te chu min awmpui ve ve a chumi. Aw. Chuanin nachinah kan live tan tir video kan siam tan tir khan camera man leh keimah a insawi nachang ka lo hre lo leh pek a, ka hmai deuh a tunah khan kan sawi tawh kei hi Zovala ka ni a, Mapuia YT official a lang thin leh YT tu a lang thin te ho kha kan nia, kan camera man hi Biangnote a nia tihian hei pi vel hi tunah kan ko mek a, chuan i zai te pawh kha i thiam an tia. Ai ai ka zai ngai tawh lo, ka aw chhuak thei lo. Tlem tal min ti sak thiam. Ai thei lo. Thei lo a, eh. Zai kha i thiam an ti tlat a. Biakin ah pawn ka aw chhuak thei tawh lo. Solo solo ve thin thin a ni maw? Ka aw te chak lo a. A khang kha chu a solo hran lo. Engemaw kohhran hmeichhe ni leh Christmas ekvan te kan hman khan khang lai chu ka aw zia awm deuh a. Min zai tur hian min ti ve a kohhran hmeichhe pual ah hian. Tikhan kan ti ve mai mai a tel lo chu ka zai ngai lo. Keini kan zai thiam dan hi chu kan aw ring vak rawng te ni mai maw. Zaithiam ho hi chu Kum kum a upat tawh chuanin aw te chhuak tha thei tawh lo a maw? Nangmah hrim hrim hi i dam tha em? Dam tha e. Aw hei Uma Biaki. Hei te chu ka inhmel hriat sa a. Hei te chu ka inhmel hriat sa maw? Hleitling hmel tha ve vuah deuh mai a ni a. Enge Aizawl lamah enge tih enge Lunglei lamah? Ka awm tawh lo. Awm tawh lo. Enge an tih ber hrim hrim in? A hna te ka va thawk ve mai mai. A inhlawh ang kha. Inhlawh ang in maw. Chuan tunah hian engtin nge i awm dan tur deuh? Ka la sawi thei lo hei ka nu bulah hian ka la awm rih a. I nu hi hei keimahni channel ah hi chuan i engtia ka sawi ang tun hmai lo lang tawh thin a i pu pawh khan a ngai pawimawh viau ve a i pi veli hi han zawn hmuh tum rual han kawm tum rawh u min tia kan lo kawm thei chu a lawmawm khawp mai a chuanin enge i hriselna lampang te hi A sawi duh lo mai thei nui chuan han sawi sak thin lat rawh. A hriselna lampang a amah hi chak lo ve tawh hrim hrim a maw? Kum engzang nge ni tawh le? Kum 72 na kal mek. E, rinai tak chuan va la tha zawk ve. Nia. A hrisel zawng chu la tei vut vut thei a ka. Oi. Ka lang ve peih miah lo nia. Pakhat a rawn lut a ka lang ve peih miah lo nia rawn ti nghal a. Electric bill pe haw ni. A pe lo pe lo ti a lo thu ve rih rawh se. Hei biakna te kan va inhmu khat ve a. Chuan engtinge nang Uma biak i inhlawh ve mai nge? Umm hlawh ve mai a rem rem te kan thawk a maw. I nu i chawm tawp a. A chawm em em chuang lo hnathawhna tur hi a awm chuang lo hrim hrim a. Chu chu nia i nu a tar ve tawh si upa ve tawh si hnathawk thei a ni si lo va tunge awmpui leh aw tunge tui bulah nge awm ang kan lo ti ka lo ngaihtuah lai mek in nang i lo lang thut mai a ih a lawmawm khawp mai a chuan hei keini hi Mapuia official Mapuia YT official lang thin kan nia kei hi Zovala min tia ka hming kha chu i hre khawp a. Hre lutuk. Min hre mah mah kan tel lai zawng zawng pawh hria kha nia. Mahse YouTube name ah chuan Zovala tih min au tawh a, i biang lo te a, a ni ve leh thung a. Ani te chu a nula lai pasal a neih lai chho vel phei chuan hmel tha kan ti thei khawp a. A nu lian bawk si a ngo veh vuah si kan tia kan star ru thei khawp mai a mahse. Ni duh lo nih kha. A teu lo mai. Bem pawh mi bem thin lo kha. A buai thlak che. Hei vawiin hian hmun hrang hrangah block kual kan tum a, Civil SDO te pawh a rem a nih chuan a phal nih chuan chu tiang bawk PWDJE te pawh Zodin VCP tunge la ni, Vala lawm a la ni. Kha te pawh kawm kual te kan tum a, rei tak chu kan awm thei lo nga mahse i nu hian mi an zai sak che ka duh viau. A zai ngai lo. A zai thiam an ti sa khut kan hre dan i a zai thei ni an ti a. Zai ngai tawh lo. Hei Pi Veli hi khawngaih thlak khawp a hmeithai a ni a, a fate pawh hian hei Uma biak chuan inhlawhna pawh hmu mang lo a nia, khawngaih thlak khawp mai tanpui ngai an nia an ni hi ih khawngaih thlak deuh mai an nia. Kan channel atang hian hei mi tam tak ka sawi sual mai thei a aw tanpuina te pawh luan chhuahna te pawh kan lo nei ve tawh thin a, hei Pi Veli te hi tun hmain Puin YouTube channel a neih tan tirh nge a neih a vung lai deuh in nge mawni tah khan Thampuina pi veli pawh an lo dawng tawh a ani pawh an lo la tha kal mai a hriatna rinai an lo la tha ka tia pi veli ngei pawh ani hi hmeithai a nia hei a bang a in bang hi dap a ni a a sir a chung khi rangva thung a ni a tihian amah te in a fanu nen awm ve rek rek a hei a fanu pawh inhlawhna hmu thei lo a ni a hmeichhe tan chuan inhlawhna hi vang em bawk a ni. Dik tak sawi chuan Pi Veli dam thatna dam lo dam zel la hriselna tha te lo nei la kan duh khawp mai maw keini youtube channel chuan pu youtube channel chuan i hriselna te lo tha sela i Pathian khawnna leh malsawmna pawh lo dawng zel la kan duh a chu chu ka han sawi duh bawk a ni chuan ngaih pawimawh zawng te nei ve em thalai te fuihna te Kan sawi vak ngaihna ka thiam lo. Aw, sawrkhar chungchang pawh sawi theih. Eng eng mah hi ka hre vak lem lo a maw. A nih leh. A chhuak a chhuak vak lo na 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 chu engmah hi ka hre ve. Mapuia te kha chu i hriat em kha pi chhan i Mapuia te chu ka hre em em a. Mi a hmangaih a. A nih kei min hria em? Aw hria e. Tu fapa nge ka nih? Lalchhuani nau i nih kha. Veta. Pu le pu Veta fapa. Lai Veta fapa ka ni maw? Pa lah kha thi hma a si a. Ani Uma biakinn nge ngaih pawimawh zawng te, chhungkaw dinhmun chungchang te leh khawtlang chungchang te maw party chungchang i tuihna lam lam kha. Kha ram kal te an tum sia hei thingphur an tum a. A rei dawn lova chu chu. Ka thiam lo. Ka thiam lo tih zel te chuan tha nang. Tinge ka sawi ang, sawi ngaihna pawh ka hre hlei nem. Ti ka ti ang. Ka hrilh chawp che chuan tih chi bawk si lova. Aw min hmangaih zia te hi kan mahni ho ina min hmangaih zia te hi sawi ve la. Mapui hi chu maw mi hi a ngaihtuah em a chu ka inbual ka inbual ni a inti kum nge ka hre tawh lo lo lang hlawl mai a tah hian sam thut deuh bim bem khan ka lo la ka lo leng dawn te lo leng loh lo leng loh ka tia pawisa kha cheng sang hnih ngawt mai kha min rawn tanpui a maw a fel hi ka ti khawp mai a an chhungkaw an chhan hi pawh khuan a nu pawh khuan min hmangaih. Mi fel chhungkua ni hrim hrim. An fel em. Mi hmangaihna ang ah maw? Umm hemi te chhungkua hi chu kan lawm ka lawm tak meuh ni. Tin ah nangni ho pawhin fel hei min rawn tlawh chhuak a ni dangah te pawh in hman hun hunah te pawh min la rawn tlawh zauh zauh ula maw? Eh teh reng mai teh reng mai. Heti tawp hi kan nia. Nia hei Pi Veli hmeithai a ni a, a in pawh hei bang te dap a ni a, a chung khi rangva te ni ve a, tanpui ngai a ni, a ni hi khawngaihthlak khawp mai a, a fanu Uma Biaki pawh hian hnathawhna tur te pawh a hmu lem lo mai, chita ni chuan hnathawhna tur hi vang a, mi te leh mi awm thei chhungkua te ni tawp lo chuan mi awm thei ta tak tak chhungkua te ni tawp lo chuan mi in tihfai tur te hi awm mai mai lova tlabung angah chuan. Chu chu tanpui ngai an ni sia he youtube channel atang hian ka rawn tar lang a ih min phal tak tak te Pathianin pe tura che ngai la maw ih ta tang chuan Pathian malsawn vawt dawng tura beisei thei la a tha in ka hria aw e dam leh hrisel la rawn nei zel rawh aw awle khaw chu beng che kan duh tawk dawn mi nge ih hei buhfai thingthel la phur dawn sia In fel hle mai. Nia, hetiang ang thil in han in han buatsaih a, tiang a in han vak in han siam hi chu Nangni pawh Pathianin a lawm hruai zel tak ang chu tak a ni. Pathian malsawm hi dawng zel ru aw. Awle awle awle. Ani kan chhuak chho dawn nge aw. Awle awle. In fel lutuk. Ka tawngkam a dik tawh lo. A bul a bul tanna kha ka dik dik lo. A dik a dik a dik. Ai keimah keimah zawk khut atanga tanna kha. Keimah in produce na chang ka hre lo reng reng a. Awle hei PWD office kan thleng ta a, Pi Veli kan kawm zo chiah kei hi Zovala ka ni kan cameraman hi biang no te a ani. Vawiin ni hei kan block a office kual office hran hran te helai PWD office kual a ni. Tunah hian an JE maw an SDO maw kum kan tum deuh a chu chu an awm dawn leh an dawn loh te a rem dawn leh dawn loh te kan zawt hmasa phawt dawn a video hi kan off rih dawn a nakin deuh ah a theih chuan ka rawn lang leh thuai ang inzavain like comment share lo plus lo subscribe theuh ru bye bye. Awle kha civil eh PWD ah khan an lut thin a mahse an EE te an SDO te an lo la awm lo va. Nakin lo kal tha leh mai te che u min tia awle awle kan thi kan chhuak leh lawk nga hmun dangah vlog leh kan tum dawn ni an awm leh tlat si si lo tunah hian nakin deuh kan kal leh dawn ni. La hma deuh bawk a ni officer te awm hun an ni lo tlat a PC pawh kal ila PC pawh kal ila SDO chu awm thei mai ang a Zodin khan chho tawh hei nuam khawp mai Zodin hi a boruak hi nuam hrim hrim a a boruak thleng thawn awm a helipad pawh kan la han kal dawn helipad chu nula tlangval te chance nei duh tan chuan len luhna a ni ve a nuam hle mai a SDO leh SDO te EE te an awm rih si lo civil SDO ah pawh an awm dawn lo va sawmkhat velah daih nia khutah pitch hi SDO zukawm leh kan tum chhin dawn a ni tunah hian kan kal mek a ni hei. Aw hei kan lang ve dun tia. An hming te an sawi lawk sela. Aw electric tui bill an pe a hei an hming te an sawi lawk sela. Hei hi unau nu te i nia. Aw chuan pakhat hi. Sawi kher ngai na. Nu ngawi aw a hre reng a hri hriat pawh mahse ka insawi tir kher dawn hi. Hei electric bill an pe a ni kan lang ve dawn si Tui bill lawm tui bill. Tui bill lawm hei PHE office a nih hi. Aw ka hria lo. Bye u aw. Bye bye le. Bye u. Lo hri lo mai rawh. Awle hei tunah PCSDO Pu Zara a ni a. Ni lo ni lo rawh aw ka hlei ve rawh kha kha chu Zara ka ni lo. Awle hei tunah hian Pu Huna PCSDO kan kawm dawn a, an in hun tha te min siam sak a Pu kan lawm e aw. Awle. Awle hei kan inkawm ve zawk dawn a rei lo te. Mapuia YT official atanga vlog kual a then hmun hrang hrang vlog kual thin a tia khawsa hi kan nia. Mahnia te tlabungah te dak in te thil hlui tak tak leprosy tih te leh doctor te pawh kan lo kawm tawh a mahni in entir runpui mi 60 leh tih chhungah khan Doctor te pawh kan kawm tawh SMO kha an hma bui em a, Doctor Lindai kha kha khan hun min pe thei tawh zawk a kan kawm a ni pawh a lo vum khawp mai a, hei vawinia Pu Huna PCSDO khan kawm leh thei tur hi kan lawm hle mai a, keini channel te chuan Mapui YT official channel te chu kan lawm hle mai a, chuan hei vawinia zawhna te pawh kan inzawt anga ni pawn ngaih pawimawh zawng te pawh han sawi turah ngai la a tha in ka hria a. Sir maw i pitch hi diak connection hi Zohmun kha chu i kal tir ngei tih ka hre tawh ta a. Chuan a dang dang ah hian khawiah nge tunah in phum tawh le? Zodina te pawh hian a kal a maw? Chuan Tlabung lamah pawh hian a kal a. Chu chu a khaw chhung hi chu kan cover deuh vek a tlem a zawng hmun. Aw khaw pawn lampang deuh kha. I thenkhat lai hi a kal lo hi awm ni mai a. I nia Zohmun lampang te pawh ti hian kan cover chho mek a ni. Chuan lung leh kan hmuh kha hre sual ngam lo pipe lian pui pui an phum ang chi te kha tlai in a rawh thleng thla ve thei lo mi. Kha kha chu project dang tur a nia, lung lei tui pump na tur bik a se a nia, khatiang kha chu helaiah chuan kan hmang mai dawn lo a ni. A chu bakah a district huam chhung te ni tawp lo chuan tawrh. Nia. Chuanin I nupui fanau te nen min rawn chhuk ta. Nilve, ka nupui fanau te hi hunah hian Serchhip an awm mek a ni. Kan fapa hi la te deuh lek a, nakinah tleimah an fel ve hun a lo la kal ang chu. Nachin kha khan sawi sual zeuh Pu Zara an ti maw an ti thin sia ka tia Pu Zara maw ka lo tir ni lo zawng lova Pu Hun a zawk a ni a ngaihdam te pawh thupa te pawh kan sawi ni sela lo hriat sual let ling der mai keimah hi chuan ka pu hian enge a ngaih pawimawh zawng te tlabung khawtlang tana thil tha ni awm ang te pi chi lampang line lovah pawh ngaih pawimawh duh zawng zawng pum hian sawi zo ve sela tiraw ka pu. Nia hei Tlabung khua hi khawtlang lam khawpui pawimawh deuh mai a ni a, sumdawnna hmun te a ni a. Chutih rual chuan hnam chi hrang hrang inpawlhsawpna hmun te a ni a. Chulai ka ngaih pawimawh deuh mai chu faina chungchangah hian hei Tlabung hi tun Republic Day ah pawh khan khawfai lawmman lo dawng a. Tichuan, he faina chungchangah hian i Tlabung hi khaw intawn tak tak Mizoram mipuite hian i a nih hi in lo hriat ka duh a. Tin, Tlabung mipuite ngei pawhin he kan faina hi kan chhunzawm zel a, theitawp kan chhuah zel hi pawimawh hlein ka hria chu chu i kan tarlang duh a ni e. Chuanin i lung khawpui nge nia chawhmeh lamah te hian bang thil velah te hian enge tlabung hi a tlawm deuhin i hria em khawpui lama chawhmeh lei te leh khatiang velah khan. E tlabung te chu tlawm teh reng nge Lunglei Aizawl tiang reng vela an tang tel te tin thlai dang te pawh ni sela cheng sawma man cheng sawma kan lei hi Tlabungah chuan cheng sawmhnihin kan lei thin a ni. Chuvang chuan Tlabung hi ih. Chenna atan nuam em em a, ei in a awlsam a, ih tin a mipui te an fel em em a, chuvang chuan ral khat atanga in lo en a ih tlabung hreawm a inrin ai khan tlabung hi a hmunah chuan a nuam zawk daih a ni tih kha ih in lo hre dawn nia. Chuan kan zawhna chhan tak te chu sawrkar hnathawk office A hnathawk ho hi tlabung awm hi peih lo em em ta a ni. Ka sawi an sawi hi ka hre fo thin ta a, khawlum tih hian lar a tlabung chu. Chu chu kei chuanin ka lo ngaihtuah dan mai mai chuan tlabungah hian sum hi khawl theih viau dawnin ka hria. Khawpuiah te chuan vawikhat bazar Aizawlah phei te chuan sing dawn vawikhat bazar pawh sing kai dawn zel te pawh ngaisang a dawn te pawh maw. Chu tlabung hi Enge tiangah chuan sawrkar hnathawk mite tan deuh ni ta se la, a then chuan awm hi an peih lo a, an awm peih lo a, an transfer leh zung zung a ti khan i ngei dan te mian hrilh leh la. Nia, i tam tak tan chuanin nia khua te hi lum deuh hlek a, tunah hian chuan hei February thla te a la ni a, i boruak a la lum lem lo va, zan lamah phei chuan a la vawt lek lek zawk a, kha kha a ni a. A nipui hun, a khawlum hun tak tak hi kan thleng lo a, keimah ka la experience lo a, chuvang chuan khalai kha chuan sawi tui em em tur ka nei lem lo va, nimahsela Tlabung hi nichin a kan sawi tawh ang khan chawhmeh te leh thil chi hrang hrang a tlawm a, tin Bangladesh lam atanga lo lut heng he plastic goods ang chi te hi ih hmun dang te ngaihtuah chuan tlawm em em a ni. Chuvang chuanin Tlabung hi mi tam tak tan chuan chen a tlak leh Inben belna tlak tak khuanin ka hria a ni. Nia, kha saring SDO kan pu in a rawn sawi tawh a, kan saring. Chuanin tlabung hi engtinge i hmuh dan hrim hrim ngawl veina lamah te, zu leh drugs tih velah te hian enge i hmuh dan deuh? Zawhna ka pahnih pathum bak ka zawt dawn tawh lo che a, rei lutuk kha chu a tih chi dawn bik lo a nangmah tan tawh. Chuan chu mi han sawi sawi leh thei la, ka lo viau ang. A khaw mipui hi nia hemi chungchangah hian ka la hre tam lutuk lo va, i mahsela khaw fel tak an niin ka hria a, a rui thei thil lampangah phei chuanin a ti thin kan nih ve loh avangin i eng ang nge i an dinhmun hi ka hre lo hrim hrim a an sawi tur pawh hi nimahse ka hmuh chin phak Ka hmuh theih chinah hian i ruihthei thil tia helaia kan bul hnaia lo kal leh kan hmuh phak ang hi an tam lo khawp mai a, chuvang chuan i ruihthei thilah hian tuna ka lo thlir danah chuan khaw fel tak an ning ka hria. Umm a lawmawm e, kha sar in hun tha te min pe a, chu mai bakah chuan Tlabung khaw chhung han pei a kal vut vut hi an vang viau chung ka hria keimah ngei pawn maw? Chatha khawlaia chatha mai mai te hian vang ta riau kan changkang tawh a tunlai khawvelah chuan. Chuanin tlabung mipui te hi engtin nge enge ka zawng che aw ka hrethiam chiah lo a, kan develop na hei enkawlna chungchangah te VC area huam chhung pawh ni sela thil engkimah khan ih Mipui mihring hrim hrim te hmel awm i tih nge nia i an kher mai i ti kha ti kha zawn a ho te mahni sin hian a zawk sak. E i kher tlabung khaw mipui te hi nichin a ka sawi tawh ang khan khaw fel tak an niin ka hria a i an bula awm pawh a nuam a i Hei mipui te hnena khan chah duh mai mai chu development thil tam tak a lo lut a, tunah pawh hian hei NHADCL in kawngpui a lo lai dawn a, tin PHE Department te pawhin hmalakna tur te kan la nei leh dawn a, tin PWD te Department dang dang te pawhin hmalakna an lo la nei chho zel ang tih kha a rinawmin ka hria a. Chutah chuan Department te hmalakna hi a ep zawng ni lova lo tawiawm zawnga khaw mipui te tuna kan kal dan anga kan kal zel hi tha hlein ka hria. Aw hun tawp lam chu pawh kan hnaih dawn ang a, kan SDO Pu Hunan a ngaih pawimawh zawng te leh duh zawng te rei lo te duh leh min sawi sak se se chu tawhna a thar mai dawn nia. Umm a han sawi belh tur tawh pawh kan nei tawh lo va hei nia khua lung dawna lai tlabung khaw mipui te thianghlimna kawngah te tin ei leh in kawngah te tlema hma kan ei leh in kawngah te kan fimkhur deuh deuh kha tulin ka hria a. Heng mipui a lo thawn tawn te hian kaw tha lo te hetiang ang hrang hrang hi a lo leng thin a, hei hi kan ei leh in kan fimkhur tawk lo vang thil te lo ni thin a, chung vang chuan Sik leh sang in then dawnah hian fimkhur hi ngaizual thin a, khangah khan PHC in kan tui supply hi lo hmang tangkai a, tin tunah hian connection engemaw zat hi kan pe tawh a, PHC Tui hi ei leh in atana khaw mipui ten lo hman leh zual hi kan duh tak meuh a ni. Ti a ni lova khawi lai tui emaw kan hman mai mai hian kan hriselna in a tuar thei a ni tih kha i kan sawi duh a ni e. Awle, tawpna kan khar dawn tawng a, Pu Huna i chungah ka lawm hle mai. Min kum hun te min siam sak a lawm e aw, hei chu. Awle, awle. Le. Tunah hian Civil SDO lamah kal kan tum a hei compound nia khi Civil SDO tlabung min enkawl tu te awmna a ni a chuan helai mi hi BDO office tur a ni ve leh thung a Civil SDO hi a awm dawn nge dawn lo ka hrelo kan lut chhin phawt dawn a enge a awm chuan kawm te kan tum dawn a ni. Tunah hian Civil SDO Zodin Tlabung Zodin hmunah kan awm mek a ni. Tunah hian like comment share lo deuh la lo subscribe chur chur tur ka insawm a ni. Bye bye u khan lut chhin dawn ni aw. Awle hei Civil SDO hmuh kan tum a mahse Aizawl lamah lo phei ta daih mai Pu Moses a. A pawi khawp mai a, hmun dang tiang kan pan leh dawn a, a awm lo tak ah chuan kan tia, khan an zawt nasa a, Pathian Pathian rem tih chuan hun dangah te pawh ti leh turah ngai la thain ka hria, kan hmun lam min duh ruak chu ber ania ni hi, chu chu hei kan thaw leh dawn a VCP zukawm ve leh kan tum dawn a ni, Zodin VCP zukawm ve leh kan tum ang a, a rem tih dawn nge dawn lo kan hre ta va a, kha PCSDO chu kan kawm tawh a. Chu chu kan awm dan tur te a ni vawiin atan chuan khitah helipad te kan ti lang dawn a helipad mai bakah khan ih hmun hrang hrang te kan ti lang dawn a ni. Helipad lampang kan pan dawn a ih civil SDO Pu Moses a Aizawl ah a zin an tia chuan PWDEE leh SDO pawh kawm kan tum a an lo zin chhuak hlauh mai a. A pawi khawp mai chuan PCS deuh pawh hunah kan kawm thei hram a, chuan Zodin VCP kawm leh kan tum a hei vawiinah meeting te kan nei dawn sia ka buai riau mai tia chuvang chuan vawiin chu kan thil tih a fel deuh ti tih hlawm deuh vek mai a then chu a pawi khawp mai kan kal hun hi a khuh lo nge pawh kan hre lo a ni tunah hian helipad lampang kan pan dawn a ni kan lo thlir leh theuh dawn nia like comment share te subscribe te lo pe ula inzavain bye bye ula. Kei hi Zovala ka ni a, camera man hi Biangnotea a ni ve leh thung a ni. Camera kha duh aiin a che mai thei a, in naupang tel a ni ve a ni hi tleirawl tlangval chhuak ang tawh hlim a nia. Camera ken pawh la zei lutuk lo mai thei a, i mi hriatthiamna hram hram kha han beisei a ni e. Inzavain bye bye ule. Awle hei tunah hian helipad a han pan dawn a hei BSF camp han en ula a hmun hi nuam a nia khawvel vek mai hei helai vel te saw a hmun hi en ula hei ti hian atang hian khutah tui te rawn chawi thin a motor lian tak tak te hmangin chak khai te rawn lam tha thin a ni aw BSF camp kha rawn ti lang zuai a ni kha chuan helipad lampang an pan dawn ang chho ang le. Ka cameraman hi biang lo te an nia kei hi Zovala ka ni e. Video tan tirah khan keimahni ka lo insawi na chang ka hre ve loh pek a. Fawmkim lohna khawvela awm ka nih vang hian a lo fawmkim loh thei khawp mai. Ka sawi ngei ngei tur ka sawi hmasa lo kha pawi ka ti a ni keimah pawh hian. Helipad chu an zawng chu chuan step khi kan zawh chhung a. Tlabung kan helipad neih chhun a ni a tihian minister te rawn kal se mla te pawh ni sela damlo hruai ngai te pawh rawn kal ni se tah hian a rawn tum mai thin a ni hei helipad kawng te a ni helai hi a kawng hi chutiang lian lutuk lo va lengpui ang kha chu ni thei lo ni thlawhna ah pawh helicopter ang chi kha a rawn kal thin a camera kha tik se lutuk suh a. Le. Ka cover pa nia aw. Cover pa nia. Aw hei tunah hian step kan zuang chhuak dawn a helipad tak chu han kal dawn ni nula tlangval te an awm em tih kan en thla pah dawn ni tunah hian leng te an awm em kan tleng kan tlangval lai chuan kan bialnu te nen tah hian kan leng thin a bike kan neih ve lai hun kha ania a bike tak chu ka la nei lo mahse ka kawl nual thin ni bike ka tha hei aw e va zau tha em hei saw lampang te chu saw zau tuk zau tuk hei eng company nge mawni a chiang lo riau mai a company siam kha niin ka hria An siam lian khawp mai hei. A dung leh vang pawhin lian tak a ni ringawt. Turu hem hem e. Kan helipad chu a zau tha hle mai. A hma chuan a zim a, tunah chuan an zoh belh tawh a ni. Them ve heti hian DFO lamah kan kal thla zel dawn a. Leh DFO lo awm ta lo nih chuan pastor ngaihawm te Presbyterian pastor awm kawm thei turah te ka inngai deuh a hei a sign pawh a lang piau alawm H tih H tih niin ka hria tiraw a thui hem hem khawp mai helipad chu ka vei khat an siam lai khan ka han kal a a siam zawh tur hi ka vei khat kalna a ni hi a thui hle mai rem rem in a hma chuan a zim a thil hi mi chik mi leh mi dil chhut mi ka ni lem lo va khawi tanga heng te hi siam nge a nih tih te hi ka hre lem lo va kei chuan block mawl ve tawp mai a ni chuan ka kal thei in ka hria. Ni lo ni lo. Khati lamah kawng awm lo. Kawng awm lo a. Aw. Chuan leh lu leh ngai maw hamain awm thin a. A va buai thlak. Hei ring leh lu leh mai ang. Buai thlak ni hi. Awlsam taka kawnga han kal mai kha ka tum ania. Lo la subscribe lo kalm ni chu lo subscribe hram hram ula kan lo viau ang like comment share te mai tih sak ula nia video vlog hi kan la thiam chiang lo a kan thakhat vel kan tih fel hnuah chu kan thiam ve tawh tur a ngai la tawngkam te hi bungrua hi ka ngah lutuk lo va tawngkam bungrua ka ngah lo mai bakah hian Tih ngei ngei tur han tih loh te ka nei leh thin zawk zawk a, hei hi fawm mi fawngkim kan lih lohna a nia ve bawkin a pawi thin khawp mai. Tuna ang aiah kan chhuk thla leh dawn a ni. Saw lampangah khan in te pawh a lo awm a, kawngthlang lamah te. Step ah kan chhuk thla leh dawn a ni tihian a nuam hle mai boruak chu a nuam nula tlangval te zanah te kan leng thin a tuhma khan thla te kan la a kan zu in lai te kha nia zu te kan keng a tikhan kan han lam vel thin kha nia buaithlak khawp mai tunah chuan hun leh ni te lo danglam chho ta tihian hun leh ni te lo danglam chho chuan ih mihring awm dan te pawh khawvel awm dan te pawh lo danglam chho ve zel a ni ani hei tunah hian chawnpui lampang kan lut phei dawn ta a ni helipad piah lawkah hian a awm a hei kalkawng peng a awm a chu lamah khuan ih an field ve thung a awm a zodin field an la ta lo a khai erawh chu hei in hnih inthum te lo la ding a forest ram huam chhung bik a ni tawh helaiah hian office te pawh a awm a khulaiah khuan kan la kal dawn a DFO hi kan kawm thei dawn nge dawn lo kan la hre lo va kan lut chhin phawt anga kawm te pawh khan dil anga a rem thei ni chu kan kawm tur a ngai la hrang e. Awle hei ti hian forest office te khan thleng ta a hei helai hi forest office compound a ni a chuan khi khi lamah hian DFO quarter awm ve leh thung a ni kan hmu thei ang chu mah han hla deuh hlek a kan han lut dawn chin a DFO awm leh awm loh te kan han zawt ang a video lak a phal leh phal loh te kawm a phal leh phal loh te kan han zawt ang a kan han lut chin ang a chuan a phal a nih chuan video kan lo kan lo kham vek leh ang awle hei tunah hian forest office compound ah kan awm mek a a chhung khan lut a hei Pu Lawmtea ka bul mi hi nia DFO kawm kan tum a mahse DFO ber DFO ber hi lo zin nge a awm ta lo deuh a. He Pu Lawmte kum na hun min siam a kan lawm e aw. Hei Pu Lawmte hi min duat tute min hmangaih tute an ni thin a, chawhmeh ka zawrh lai tang tawhin i min hmangaih em em mai a. Chawhmeh ka zawrh te pawh min lei sak thin a nupa hian mi khawngaihna ngah tak mai a ni a. Hei forest kan rawn zawng kai na chhan chu Doctor Lindai te pawh kan lo kawm tawh a, mahni entir rumpui mi Doctor Sawmhmuh tih chhuang an awm kal ah khan maw chuan hmunpui tak tak te dak in te leh leprosy te ka rawn ti lang nual tawh a youtube channel ah Mapui YT official ah te YT thu ah te ka rawn ti lang nual tawh a hei forest ka rawn zuang khai na chhan chu forest chungchang te pawh han chu tlem tlem han zawh che ka duh ve a chuan i ngaih pawimawh zawng te pawh rei tak inkawm loh tur kha ngai la ih i ngaih pawimawh zawng te pawh min sawi sak turah a ngai la thain ka hria chuanin Amah hian a hming pum tak te leh kum engzah nge nih tawh tih te leh khawiah khawi veng ang nge awm tih te hian hrilh theih hmasa la tha viau ang a. Tlabung Forest Division Office ah hian UDC in ka awm a, chuan na tak hi chu Zodin veng chhungah tunah chuan ka awm a ni. Chuan i hming pum leh i kum. Aw ka hming pum hi Di Di Lawm Sang a ni e. Aw khawi khaw chhuak nge? Kan khaw chhuahna hi Chawngte lampang saw nia. Aw aw aw. Chawngte ah te Lungrang lamah te chutiang chuan kan khaw sa ve a. Sangkazakua sawmriat paruk kum tawp lamah khan He ka hna vang hian tlabungah ka lut thla ve a ni. Rei ve ta riau mai a tiraw? Nia. Thangkhat lian zet awm tawh a nih chu. Awle chuan hei forest lampang thil han insawt ta ila teak ru tih te hi a la awm thin em tunlai a lai ang eng tun hma ang kha chu ni tawh lo kher a eng emaw forest hian eng nge a huam chin tih te hian hrilh sela Pu Lawmte hian ka lo viau ang a. Teak ru hi Kan department hian kan buai ber a, kan bei nasa a, a man pawh kan man reng bawk a. Tunlai tak hi chuan a awm ta lo deuh niin kan hria a, hemi kawngah hian mipuite leh khawtlang te pawh hian chan min lakpui se kan duh khawp mai. Heng chu Department kan tlam lo vang hian kan inveng hneh bik lo a, hemi kawngah hian mipui khawtlang te hian min venpui sela, min ruksak an awm a nih chuan a rang thiang berin DFO ah emaw RO tlabung hnenah emaw hian report rawn pe thei se kan duh hle mai. Chuanin forest hian engtinge a huam chhung deuh hriat chu ka hre tho tak mai Mizoram mipuite mit hmuhah hian sawi sak. Tlabung Forest Division hian ranch pathum a nei a, Tlabung Forest Ranch te, Lungsen Forest Ranch te, tin Chawngte El Forest Ranch te a ni a. A boundary ah hi chuan Chawngte lamah sawn Chawngte lui a ni a, a kual zel a hetah buk nuam mah mau tlangah a ti hian a rawn kal a, Phairuang luiah khian chhak lamah Lunglei Forest Division nen kan inri a, chuan hetah a kal zel a. Sachan khiti lai tuikawi chhak maiah khian boundary chu awm lehin a lawn diam a, hetah Malsuri khuan khai tlang dung zawng zawng zawh thlaiin Sazuk luiah a rawn tla thla leh a. Chutiang chuanin he Tlabung Forest Division hi a zau ve ang reng khawp mai. He lawmawm e chu kan hriat loh te pawh min hrilh hria lawmawm khawp mai. Chuanin hei Chawmpuiah hian Forest Office a awm daih mai a, Tlabungah khuan awm leh bawk a, Zawlpui veng bulah khuan Office hmunpui a awm bawk a, thawktu engzah nge tunah hian awm chu Chawmpuiah hian. Hemi Office pangngai hi chuanin thawktu hi hetia MR te nen hi chuan panga kan pu te nen vek hian a ni a, range lamah khuan panga vel tho an awm. Thawktu hrim hrim hi Tlabung Forest Department pumpuiah hian tunah hian 18 bak hi kan awm awm lo ve, kan tlem khawp mai. Thil hi a tam ve bawk sia, thawktu hi kan tha lo khawp mai, kan tlem khawp mai. Chuan Pu Lawmte hi Kohhranah eng nge nihna neih te pawh kan zawt chho ang a, a forest ngawr ngawr kha chu ih kan hre deuh nual ang Mizoram mipui te pawn a then zar min sawi hre tawh a Pu Lawmte hian Kohhranah te khawtlangah te eng nge hruaitu nihna te ni ang tunah hian. Umm Kohhranah hian BCM Chawnpuiah hian. Kohhran Secretary ka ni mek a, khawtlang lamah hi chuanin ka inhmang vak lo a, nihna pawh ka nei lo e. Aw, ani hi pa fel tak mai Pu Lawmtea an tih luai luai thin Thlamung mite pawh Pu Lawmte, Pu Lawmte an ti a, mi fel tak mai a ni a, ngainat awm tak mai a ni a, hei engkum hlawm min siam sak a, kan duh tawk dawn mai nga, e kan lawm e aw. Awle awle. Kan lawm e. Awle. DFO awm tak lo ah kha chuan ih kawmna hun tha min pe a kan lawm khawp mai aw awle. Awle hei tunah chuan tawp lampang te pawh kan hei dawn tawh a thingpui dawrah thingpui te in kan tum dawn hma nghet i dawrah Zodinah kan awm mek a tunah hian ih like comment share lo pe ula kei hi Zovala ka nia camera man hi Biangnote a ni thingpui kan in dawn a ni tunah hian kan lut chhin dawn nge aw. Awle hei tunah hian thingpui dawrah kan awm mek a chau artui chhip chhung an ei dawn ni an hmun hei biangno te pawn ei dawn a chuanin hei tunah hian tawp lam te kan hnaih dawn tawh a. Ih civil SDO kawm khan an tum a Aizawl lo zin daih si a PWD EE leh SDO pawh kawm kan tum a chu pawh an lo zin bo vek mai a chuan forest lamah DFO kawm kan an tum na lo zin bo leh a chuanin PHC SDO erawh chu a lo awm a ka pu hum a kan kawm thei a chungah pawh lawm chu an sawi tak meuh meuh a he kan video siam te hi a famkim lo maithei a kan tawng te pawh kha hun bul lamah te pawh. Inthaw tak sem pawh ka lo nei lo a, a pawi ka ti khawp mai a, ih chu chu kan sawi duh a, tihian thingpui leh chau kan ei dawn a ni, tui dawn chiah chiah e. Mang heti dawr hi Zodinah a awm a hei, lo dawr ve theuh thin dawn nia, siam tui thei a ni hei chau ka ei pung pung dawn. Kan kawm tum a. VCP te kawm kan tum a an hman lo va hmun hrang hrang ami SDO tih te kawm kan tum hlawm a mahse an lo zin bo vek mai a a pawi kan ti khawp mai mahse PC SDO kan kawm thei a khatah pawh a tawngkam kha ka chhe sual mai thei a i mi hriatthiam na hrang hrang kha an zir a ma nghet i dawrah hei Zodinah a awm a Tlabung in lo kal nih chuan Zodin lo kal nih chuan lo dawr ve theuh thin dawn nia. Chau artist hi chuan en tunah hian thingpui a in phah bawk dawn a ni. Engmaw? Hmarcha. Hmarcha ka ei ngai lo. Bei luah chuan. A siam tui kher mai. Alu chop in ni. Alu chop in nem an ti ni chu. Mang het. Alu chop in nem an ti. Kwa melo pe. Vawiin chu kan round chu awm a chawmpui helipad atang chawmpui an fang nghal daih a kal ram chang em mai kan thil an kal thang nghal a. Kan round tui kan ke pawh hah khawp mai. Ke vekin kan han kal zui leh nghal a. A va tui ngai em. Zing chaw ka imu malua ril tang ve deuh ni. Tuna tan chuan tawk rih mai chhela kan video te pawh kan ti tawp dawn a in zavai in like comment share lo pe ula lo subscribe theuh tur ngei ngen a ni thingpui kan inzawng kan haw thla nghal ang bye bye u.